nu pakhat hi lungai mel tak hian lo langin a hmalama tui khua lampang chu alo pan me ka a hmalama chuan no sen hi a pom boka a pasal chu hlau thong ti riat tak hian run tlanin anupui chu ding tur chuan a run tia ma se atlai hretani anupui chuan no sen chu dil chunga chuan lu puin apil bo zui ta ni he thil thlena tanga kumtam tak liam hnuwa asin chur in thlakin social media influencer Matthias chu arun langa anupui lifile anfano sen Julia Satanen chuan countryside lama chuan in beng bel turin anlo pem lut ve meka hen chena in thar hi Matthias apa pola in thina niya hen chena in thar bul loka hian tui khuwa omin he tui khuwa hi a thon thu in tran tira chet to na thlen na mun kha niya Matthias ale lifite hi khopui lama hunrei tak chung lo cheng to in khopui bo ruak ni hul hul tele thom beng cheng tak te chu tlan sanin an no pan laya an lo chen to na thin countryside lama chuan an ron pem le le ta hi alo niya lifi po chuan an in thar chu nuamati in anun chu an hlim hle maya chumi mai pia lama vapadu tak nein an nun chuan midang o na an nei bi khau lovani ma sela atiran nun hlim angot chuan thil chu akal thei bi kreng lova zan lama hian an fapa Julia sa chu atrap vak vak mai thina hetian fapa atra to hi chuan Matthias jok chu thovin an fapa chu atitlei mai thina hetianga zan reya an fapa atra thin fo wang hi nimo Matthias chuan an fapa amuthil tui em lai po hian no pang trak thom ni om tak hi a hrefo tamaya he thil hian nasa takin anun rampo ngonga masela anupui chu a hril du lem lova engamo chang chuan livi u nau pa tima chuan ron tlo in aron ti hlim thin viau mai boka hetiang kara hian Matthias chuan no pang trak thom chu ala hrian renga wang chuan anun ram chu anuam tak tak theilova tu khat chu Matthias le livi chuan tui khua kama mi pakhat ngoi renga loading reng hi anwa muwa chu pa chu tu dang ni lovin Matthias pa pola hi alonia tar en kol na hmuna tang hian ama hian alo chuak hi alonia akumte alo tam ve to bok nen rilru lama chuan arsan na tam tak nein athil hret na po chu a thato lo hle meya Matthias ale lifi po chuan man mo takin an pa pola lampang chu an pat ngal thuya pola la chuan athil sui ngai chu sui deuh rangin mecha pakhat miseli ming chu lamri deuh rang bokin miseli chuan chu tui khua chu angai na thu chu a soi thina lifi chuan pola thil soi chu mak chu lo ti hle maya lifi hian Matthias anu hi alo la hre chiang bi khau lo maya polan miseli tia a soi kha anupui Matthias anu hi alo niya athon thu loin tran tira mecha pakhat lo lang kha miseli nge chu alo niya kha tui khua khan ama nun na hlutak chu a chan ta ni hetianga huninga mo chen anin kom hnu hian Matthias chuan apa pola chu nursing home lama chuan da let le tu chuan aril ru chu a siam fela hetian pahnia an kaldun la hian pola chuan thil engamoni hi soin kong koi tin te chu ala hriat chian thu te le lung om chen te chuan ala hriat chian em thu chu arun soi langa an hmalama chuan factory ta na an man thin masela tun nuwa an man tak lo mun hi alo oma pola chuan afapa Matthias abula chuan chulai hmuna chuan accident na thlen thu le thil tam tak phum bowa a om thu te le miten an ngai sak zui tak lo dan te chu aron soi langa Matthias chuan apa chu lo chang lem lo masela apa thil soi chuan angai tu na chu ati thui khop maya hetia pa home lama da fel nu hian ke bok chuan ho le in factory omna zone a thlen chuan angai tu na chuan eng thil vak ma chu alo om le to lem lova ma se hetia akal pel nu lok hian mi pahni tu te nge ti po hriat lo hi factory chung lampanga chuan an lon liam lai hi awa muwa Matthias chuan chu factory kong khar pui thla chu lai in social media lama hian a posa social media influencer ti taka a follower te hna chuan chu factory chu enchian an du le du lo chu azota a thalak post lo en tu te chuan chu factory chu lu chu ngei tur chuan an lo du hloma Matthias chu a phurin chu factory chung chang chu a phak ang tok chuan internet lama chuan alo zir chianga apa pola ngei po chu factory a chuan alo thok to ni ti chu athil zir chian na tang chuan a mu chuak boka kan sui dawang khan
he factory hi hunrei tak chung kharani towa masela engwang taka kharani nge ti hi tarlan a omlem lovani official taka report engthilma a omlo wang hian mathaya sangai tu na chu ati boin hei hian engamoti kong zong tak chuan ati phur phian mai boka engthil nge thleng ti hi la hrechi alo masela zon chu nge chu atumani chumini chuan lifi chuan angko a dorliana chuan business ka siam tirin sumdo na bulchu tran chho atum ve a dorni tunu brandai chu va mu in brandai po chuan alo hrenga la brandai hian apasal mathayas tele apa pola te po chu chiang tak chu na lo hria a lifi chuan brandai bula chuan apasal te chung kwa chu a hria chian lutuk lo thu chu alo hrila brandai chuan lifi bula chuan apasal no miselinian chuan anin kom ngai thin thu te alo hril ve a ma se miseli chu engamoti atang chuan brandai la khatang chuan ai thiar film tatlat maya brandai hian thil engkim soilo ma sela thil dik zan lo eng thilemani chu a omani ti a chiang reng mai heti lai hian mathayas ve thung chu factory ringot khan angai tu na chu alu ngut ngut maya mathai sangai da na chuan chu factory a chuan mi tu te moni chu boralin chulai hmuna chuan thudik chu thupnia hria in apa ngei po chuan chulai hmuna chuan a hna chu chanin rilru lama chian lo na anei pha buk ni chuan hria a article then khat a mo tanga alan danin chu factory a chuan chemical chi khat tilik palin chu thil chuan thok na lama harsat na asiam mai pe lama vunat na athlen pha boka chu chemical lik chuan factory le a che vela chengte a chuan ngong chu nasa takina neya chu thil thlenga bang chuan chu factory po chu kharani ta ni chuan mathaya chuan aring deuh ber towa brenda in a hrilta kang khan lifi po chu apasal ta chung kwa chuan angai tu na chu ati boy ve nak maya lifi chuan apasal mathaya chuan engthil mani taka chuan aril ru chu nasa takina sengani ti chu hria a cholha dam veri tur chona tia mathaya chuan apa in thil zong chuak tura adu thu chu lo hrilin lifi chuan apasal thil soi chu angai poimo sakrualin arsat na engthil mani atok pal mayang ti te chu a hlau pui dewa mathaya chuan tima chu athil ti tum te chu hrilin an pahni chuan factory hlui chu an tlo duna factory building le che vel te chu engkolin building chunga chuan lokbuk hlui to tak le ransa thi troi to hi an hmuwa chung thil a hmu hlei te chuan helai hmuna hian chemical hlom tak chu an tilik ngei ni ti chu aring hlel zual sau maya hete in lama a hole nu hian mathaya sian an chen ni na chuan thil dik zan lo eng thilemani omtlat ni chuna hria a basement lama azuklu thlak te hian basement chu atang hian eng thilemani hian an chuat te chu aron ti pong tlat ni a hriat na te chu ani thina an fapa julia sala chu a hma zong ai khan atlei lo zo ke moti mai tur chuan ala chho zela zan lama thomare em lai te po chuan mathaya chuan no ta trap thom ni om tak chu ala hriat chun zom zela chu thil chuan angai tu na chu lua in ati boy fo thina thil ho te a athin chu arim ol em maya anu puinen po chuan anin haungun ta veu mai lifi po chuan apasal omdan chu makati in apasal a hriat thin angka ani to lo ti po chu a chiang veu mai mathaya sian rilru lama muang changin chian lo na anei chho ani mai theiani lifi chuan chiang zo ka thil hriat tumin brandai kha awatlo non leya brandai chuan apasal ta chung ko chan chin chu chiang tak chuan alo hrila brandai chuan lifi chu hetiang hian misele chuan amale afapa mathayas chu tuya inti hlumpuya tum thule harsa takin pola chuan mathayas afapa chu achan chua thule anupui misele chu achan chua thei tak lo thu chu alo hrila hemi wang hian mathayas chu nu tel lavina seiliena pola la chu mong changin kha thil thlenga wang khan rilru lama harsat na ani chho boka an chung ko chunga thil thleng rap thlak tak chuan mathaya sangai tu na po chu ate boitran ta ni chuan lifi chuan angai dewa tum khat po mathaya si ama chia ina omlai hian an basement lama hian thom hi hre in azuk en deka an chen na chuat chu ron pongin aron che ni mai hian a hria a he thil hi thil thleng tak tak nge angai tu na boi wanga thil mu sual mai ti po hi ala hria che lawa anu zela alo lang chiang tura ngayang mathaya chuan apa pola chu om lama chuan avatlo ngun hle maya factory chungchang chu hriat bel tumin
apa chu thila vazot chiang thina Matthias chuan apa hne na chuan chu factory site map chu ala omangem ti chuan an zota apa chuan atik muna ala om mai thei ti chuan alo hrila Matthias chu chumitlai chuan factory a chung kalin chu factory le a hmun ma blueprint chu a hmu chuaka chung map te chu apa bula chuan kengin apa nian chuan an zir chiang dun thina apasal om dana wang chuan leafy po chu aril ru chu a ha thei hle maya Matthias ala chu mutpo mumang lavin zanlama chuan factory kharani chungchang kha aphak ang tok tok chuan research su lo nein azir chiang renga anupuin ambiak na po chu hre om ang po chuan a om ngai meu lova anupui ril ruha na ti zual turin Matthias sian factory a boral ta te thlani om tak tak te chu a hmu thina a research bet na tanga alan danin chu factory a chuan mi som panga lain an nun na chu an lo chana un rei tak chung mi ten an lo thup to chu mi te hriat thei tur chuan azir chian na chu aron pho chuaka chuti rualin he research be na hian anun lama chuan na satakin ngong nein thom hote te a po chuan a phuzok zok zela tlai khat po Matthias chu apa pola chuan athil ei tur chu a e ve duem ti chuan ro pe a athil ei rir ngot po chuan athin chu atirim titi maya chumitlaya zanriang kil lai chuan lifinen chuan na satakin anin hau boi dun le a an ei tur te le an cho te chu a pei dara lifi po chuan a pasal che dan chu makati in a thong hle maya a fapa chu hruain a thian ti na chuan an riak chuak duna hetia ma chi a ina omnu phai hi chuan Matthias chu angai tu na chuan ati boi veu ni turani ama chu am boi mup maya no te trap thom ni om tak tak te chu hria in light te chu ron thimin a chene in te chu aron ngeng dual ni chuan a hria a angai tu na thil thleng chuan Matthias chu na sa tak chuan ati boi ani atuk lama lifi an in lama va ho chuan apasal stepa ngoi renga lo thule amit tui lo tla zoi hi awa muwa apasal chu aleina tani ti hriat tak hian awaku a aphak ang to ka puipo chu a in huam khop mai lifi chuan ama chau chuan a pui theidon lo ti in hria in a unau pa tima chu soma hetia tuk chuan ang kil lai hian lifi chuan Matthias an he na chuan a harsat na chu hril ve tur le pui theina an nei ni chuan pui an hre lo thu chu alo hrila mase Matthias chuan en tin ma achang lo Matthias chu ron thin rim thutin tima chu rang taka an che nei na tanga chuak tur chuan atia chumi tu ka tanga ni ti chung phei chu Matthias chuan a research sa chuan a ril ru zong chu pe in bek po chu a bek le thei to meu lova video chi hrang chu post rangin thilian tham tak pho chuak thei tur ni te chuan a in hria a chuwa thil tia chuan aril ru chu a sor bing em awang chuan a chung te po chuan aril ruwa mun an chang meu lova tima po chuan a video post thin te chu alo en sak ve thina a video post thin te chuan Matthias chu ati boi zual tut ni chuan a hriata rum khat po lifi chu hlan hian Matthias chuan video hi siam atuma heti lai hian afapa chu lo trapa afapa po chu thlem ta mai lo chuan athil ti lai chu ala ti chun zop zela afapa trap chuan aril ru chu ti boin ama zok chu chuat laia chuan alet taringot mayani thil chu live stream laia thil thlengani awang chuan then khat chuan makan lo ti in an thin chu lo rima a then te chuan lo ngei in an unfollow nga la atuk lama chuan Matthias chu factory a bok khan thil thar hriat chu tumin alet le a hetia factory chunga aum lai hian tuimuni hian ron join ron bei tum ni tlat chuan hria a en po en chiang lo chuan a man roken chuan an hnung lampang chu an hem pop maya an en chen nak chuan anupui naw tima kha alo niya hliam na tak turin ni ko hrelo chuan amu hlom reng maya a hlau thong chu in lama chuan eng thil ma thleng lo ang mai chuan atlan ho a thil thleng chu tuma a hril lova zanria te chu bol ve bok ma se ei tlakin a chu meu lova lifi chuan a pasal pa pola chu nursing home lama hian alo va muwa pola chuan lifi chu anupui korhlui alo ha ka wang chuan alo haya lifi bula chuan a chan thelo wangin poeti thu chu lo hrilin ma se Matthias chu a chan thei ram thu chu alo hrila lifi chuan anu miseli medical report chu alo dila a medical record atang chuan miseli chuan ril ru lama harsat na anei ni ti chu alo hriat theya Matthias ang thau khan thil ridang lam tak tak te chu alo hret thina chumikal zelawang chuan anun na po chu alo lak pha hi alo niya Matthias po kha tlema
a hruai tel lo chawani heng thom beng cheng tele ri hri om tak tak laka tanga a zalen na om chun chu anun na lak kha ni in a hria a pasal Matthias po hian anan na vei ang chu a vei ve ni ti chu a hre thiam boka khanga thil hmu sul te ridang lam tak tak a hriat na tele factory a vei tlut na te kha aril ru lama tanga ron chuak vek hi alo ni ya pola khan factory chung chang kha aril ru lama a chian lo deuh laia a soi chua saklia mai ni in mase Matthias khan apa thil soi engkim mai kha thil tak tak ni chuna lo nga ya lifi chuan apasal Matthias chu angai tua hle maya man mo tak chuan an chen na in lampang chu apan zui nga la apasal Matthias chuan an basement hi alo lai chiam maya thuk taka lo lai in an noya pipe chu alo lai popa chuta tang chuan tui hi na satak chuan alo chuaka angai tu na chuan an basement nuai le chung re la chuan mi an phum tlat ni a hriat na chuan neya lifi chuan a thil ti mek chu du tok tur le thil tak tak ani lo zia chu alo hril fi a ma se Matthias chuan anu pui thil soi chu enga ma chuan angai lem lova anu miseliang chi khan tui chunga chuan a pila ma se pa pola chu a hun takarun thlengin Matthias chu arun chan chuaka tima po kha him tak chuan an va chan chuaka a final scene chuan Matthias chu psychiatric treatment pek ni in atira a thon thu lewin tran na hmun tui khuak kam lampang chu Matthias chuan ngoi reng hian alo thlir renga anu puile a fapa chuan adam thei nan thei to pa lo puin an hmangai na chu an lo lan chhuat tira ti hian a thon thu chu a top ta ni